ole tuna chuanin WhatsApp ka miten an heksak nge heksak lo che ti a hriat thei than kha kan lo zir ho don nei tuna chuanin i hriat lo lai khanin i thian nu emaw i thian pa emaw i ngai zong te khang ho khanin i WhatsApp kha i hriat lo lai khanin an lo heksak thei che chu wang chuanin khamia kha ol sam taka a hmu thei dan kan lo zir ho don ani ole i WhatsApp an heksak chuanin i veilam pangami hinang ma phone ani ya chuanin i ding ani ya chuanin i ding lam pangami hi i khamia a heksak tu che fu pon ang han jang helang bonani tuna chuanin i WhatsApp khai lo check don tani WhatsApp ai lu tanga chuanin he ti lai ka kona hian hianin ilu tang chuanin ta hianin ilu le ang WhatsApp web ya hianin tikhanin log out from all device ti khu alo om khutia om khut chuanin an heksak sak che ti na ni mai chu wang chuanin ta hian lu tang chuanin hianin log out i medanga ti khan i zo ti na ani mai